Thilmak Lorkhom episode 17 camera lak fu mak somna thlona chunga thla kumsang hi som pariat kum top lam khan security guard Francesco Hernandez Mexico mi chuan thom ridup dup mai chu thlona hlui man to lo na tang chuan a hria ti chuan hepa hian torchlight nen video record chungin ava enta a thil hmu chu a hlau chiang kher mai chutia avalu chuan thom chu thlona hmalama chuan hria in ava pan hnai zela anva en chianga engma la chu hmu mai lova ti chuan a let le mek lai chuan thom chu hrelein ava le hoile a thlona hmalama chuan thla niawm tak dum vek mai hi a hmu a aron ena ti chuan a biru le zuk ni na langa ti chuan ava hnai le deuh chuan chu thil chu aron lang le thuta chu ta meu chuan Hernandez chu hlawa khurin Atlanta chiam mai ani he video hi social media an upload chuan alar hle maya he athil mu hi enge ni a fin fia na chiang takin aum lo ani pakwana marilem ziak tong he video hi St. Charles biakin Sydney Australia alakani a he biakina inkhom te chuan thilmak le ro pui tak mai an hmu thu an soya he video a hian biak ina marilem zia chu a hmuya che ni in alanga chutia an inkhom la ya inkhom hotena rosary an cham ve mek lai chuan he marilem zia hian alo cham pui ve ni in alangani video a po hian chiang takin alanga engemaw camera dik lo aniang ti don se he thilmak tak hi video pahni lai in an lo record fu ani oma a video pahnia chuan hetia marilem ziak mui phun hi alang ve ve boxi ani tren khatero chuan hi video lak in azir lo wang ani a light le hemi thalak in reflect dan in azir ema wangin a hmui hi phun angin alang ani anti ma se helai in khom tam tak hian mit nge hmuin anin soya mar hian thu cham rualin a hmui hi alo phun ve zela a changin a topa ti chuan a ron phun le thin ani tin an soi St. Charles father po hemi chungchang a hian interview an nei puya ane ro chuan hmu sual ani e tin a chang ve thung pariat na kar pani kang China rama hian thilmak sang thleng he tam hle a he video po hi China rama lak ni in CCTV lak fu ni an soya he video lak na hun tak ero hi chu chiang takin hriat ani lo video ala nang hian kongpuya chuan motor tlan tam tak a hmu theya chuta chuan mak tak main SUV car silver rong le a hnung chia car pakhat chu an tlan mek lai chuan voile khata boruaka an kang long mai chu hmu ani an hnunga motor dum ron tlan po ding chotin rang theyang berin abek lai hmu ani video alan dan hian engamonin a khai kang niom takin alanga he video hi social media alar le hle a in hialna po ati chuak na sa hle thren khat chuan edit nin an soya kar thla po alang love tin oi lawan tam hle tin he video lak na mun tak hi soi chiang then om lo boka a hmu tu te po tu ma biak po tu ran shalo ani thren khat chuan a tak nin an ngaya China mun tam taka lir hing thlen na satlai ani wangin leihip na gravity diklo thut te ni in an ngai bok ani pasari na nim na chakwal hei hi kumsang hi som paruka India ron lar chuak ani a he video a hian nim na pakhat chu danglam takmaya khosa a chakwal velin a hmu theya sisila telangana hmuna an hmu chu ani a he na hi mi puiri ver hria niom takin an thom omna lama chuan awa hoi kwal vel niom hian a chachiam zel mai ani a mak khop maya he na chanchin hi alar chak viawa en turin a khomi pui le hun sang train aron kalna sa hle a nim thing hi hindu ho chuan an sa khuana a thuk takin an ser zinga mi ani a chu wang chuan he nim chor po hi pui thuna lama siamin an bele chiam mai ani ome India sarkar po in mithiam ta somin he nim hi an ron zira an soidan chuan heng nim thing ho then khat hi chu a tawna lei hnuai lama tui le eng ilo vel che ta fangin a hna hi a chakwal vel aniang anti parukna motor camera lak fu thla Singapore khopuya motor pakhat chuan a motor camera a thalak fu aron upload ta konga atlan mek lai chuan kongsira hian meichano pang niom tak korvar ha chu kongsir andan na concrete a hian alo ding wang maya
mi tam tak chuan thla ani nge yang tin social media an comment ngal sap helai mun vela hian me chano pang accident emo engamo wanga thi an omanga chumi thla chun yang tin rin dan sang aron soya tren khatero chuan thla lam nilovin mihring pa ngai lo ding ve mai ani te antibok ani pangana mi pakhat building alone lai maktak mei sang hi som pariat vel khan whatsapp video danglam tak mai maktak chu aron la chem maya he video a hian mei che pakhat chu building a danglam le rap ang reng tak maya alon zui lai a mu thei ani asam aseya korwar a haboka a building lon chhodan hi amakin heti maya lon thei chu mihring pa ngai pialam a ang hle ani he video hi soidanai nang lo nuai maya tren khat chuan Sanjeevani Hospital Mumbai Munalak fu ani antia tren chuan Ulhas Nagar Central Hospital athil thleng ani antibok soidan danglea chuan Karachi Pakistan na zirlai pakhat zungin an hostel thenom pula athil mu chu video a lak fu ani antiboka ainga po chuni se he video hi alar le a tun thleng hian he video hi chiang taka fin fiana le soi fiana ala omlo ani palina thlan muala lei hai kum sang ni som pasari jun vela chuan he video hi social media aron lar hle a nula pani Akron Ohio mi te chuan an motora an chuan lai an mu ani ti chuan rang tak mai in video in an la a he video a hian enge ani po an hriat lo chuan thlan muala lei chu a hai chiam mai a mu theya mi hring chu ni in arin om lova muldumina khat vekani anti an lak ngam na hi a hlat deuh awangin a fia tok lo hle a eng thil nge niang ti chu a hriat hlei theilova akut seidan le a chezia tang chuan mihring pa ngai in chei danglam vel chu ni na rinom lo ani pathumna the running man kum sang hi som pariat kum tirlam chuan Maryland USA a thian dun pani motor tlan lai alanga chuta chuan kongpui lun tak maya chuan mi pakhat ruak veka kongkal hi an hmua ti chuan an ni thian dun chuan video la in an va hnai deuh chuan an lama chak em mai hian aron tlan thut maya an motor speed deuh thaw chakin aron tlan thei mai ani an ni chuan rang takin an tlan sana ti chuan maktin an va chian le ngata a hma ang bok chuan chak em mai an bula aron tlan le chiam maya video chuan a hmel chiang lo deuhin ala fuwa amit meng lai tina a chhun let eng deuh phut mai nen phei chuan ara pom du hle ani he video hi Twitter an posta alar hle maya thren khat chuan rui thei thil ti wanga boi ni nan ngaya a thenaro chuan mihring pa ngai ani ring lawan oma hetiang ha mit reflect hi mihring pa ngai a chuan video a hian om thei lo te antibok ani pahni na Thailand airport atha Thailand rama Suvarnabhumi airport chu ramhuai le thlamak tak mu le soi atam thin khop maya thomak tak te an hrathina chutianga report atam tak emawang chuan airport chung a chuan ramhuai te ti bo thei be sein shrine te an siam ani ome ma se hei hian ati re phalem lo ani hmel airport staff pakhat po hian ramhuai na ti buai ni na soya chutatang chuan azia po adang le a chang chuan an hatho zo nuwa te po airport a chuan a om renga maksak taka che chang po anei thina a chang chuan enge a cham ti po hriat lo hian thil a soi mual thin ani tin staff te chuan an soya atu ka chuan he pa hian azana thil thleng chu engma hriat ngai lo thu a soi le thin ani he video po hi kumsang ni som pasaria Suvarnabhumi airport alak fu ani a video a hian thlona atanga chuak niom tak hian mitam tak chu thlona chuana turata na an siam gateway pe khata chuan an kal sup lai alanga hetilai hmuna hian thlona om mi alova tin he video a an landana an chezia hrim po hi mihring chezia ni na lang lowa amakin arap om ang reng hle ani pakhatna Isualim meng he thalak hi Mexico rama Castillo Cathedral mun pakhata phone alak fu ani a he video a hian Isualim chu mi pakhatina recorda chutia alak mek lai chuan mak tak mai ni Isualim hi aron meng ta a chiang takin a hmu thei ani ti
ti chuan a hnu dewa chuan amai mi ching le lai po alanga he video hi alar hle maya tam tak chuan Isua chu he lim hmang hian a ron in lar ni an ngaya Isua ron kal le na tur hnai ani ti in biak ina kalin tong trai te pon tam pha le ni an soi ani than khate ro chuan he video hi edit ni an ngaya mi bum an tum na ni ngai anom ve bok he cathedral an father zo an tumin an e ro chuan he video hi alo en du der lo thung enge ngai dan vele lor kho mi lo thlir awangin lom thu kan soya i lo like in i lo subscribe ve nge don nia